Ramsa chen khat mu tur wang tak tak hi anoma mitam tak chuan heng Ramsa te hi anom ve tak tak po an ring lo tun truma chuan Ramsa wang le mu turom zen zen lo te hi kan bi chiang do nanga go sar ka tang hian bul kan tran don ani go sar khi khovela Ramsa wang ber pol ania mu thein anin lar zen zen lo sang hi pani khan anom ve ti hi hriat chua chau ania heti lai hian kum makta duai zathum somruk chuang zet chu khovela hian an om to angai ani thung Australia, New Zealand, Hawaii le California tuipuya te chau hian an khosa an sa se dan po hi adang dai hle an hamhanga senghal mai lovin an khaberu mang hian heng an sa se tumte hi an khong lum ma support tre sakhivar senika hoi dir te hi memal zinga chuan awang ber pol ania senika dir chungchanga hian theory tam tak aom khoi tang local nge an ni ti hi hriat ni chi lo ma se genetic modification ina a hrin chu ani ring tu anoma then khat chuan radioactive genetic mutation atang lo chuak ni te point an ngai anom tak tak ring lo pol te po anoma heti lai hian science lama tanga thlir chuan anom thei thung kumsang khan zakua somli pakhat khan senika hoi dir hi anom ve ti hriat chuan ni in an hmuh na hmun hi US Army te in kulna thina ania heta tang hian gene modification theory hi alo chuak nge nge tuna chuan Seneca County New York ramngoa hian an chenga zani borvel chau an oma hriat ani tuya cheng heram samak tanglam tak hi Spanish dancer antia Spanish dancer ti ming aput na chan hi chu hetia ain soi kwal vel wang hi ani deuh ber mishing kut aya lian te in an thang theya pong pasangam ngot chi ani lo tur pai chi jellyfish hi an ei deuh bera heng jellyfish tur te hi in ven na tan hian an man chu vele wangin an hlau om hle he savadang lam tak hi mu tur nom sen sen lova an mui lian le rimak tak taka an ram train hi hriat an hlo na ani subil stock hi Africa marchak lama anoma savamu har satak ni ma se imulo te ni chuan hai thei an ni lo subil stock te hi fit nga sang ni in athlaphar seizong hi fitriat vel ani boka NBA player sang ber ain athlaphar hi a seizok ti na ani chu an save dan po hi adang dai hlea darkar tam tak chung chu chemia lovadingin an sa se turten an ron nai ta mo tia chet an la thut thri art of the hi Africa rama Ramsa wang ber pol ania Ramsa nel om ang takin han lang ma se an lan danang ngot hi anilo Ramsa nel om taka tangin lau om taka an chuak thea an ha hi ashiam hle ko en lai chuan le noi lama tomin zan lama e tur zongin an chuaka an rim hriat na mangin art wolf te hi an be pop thri an bul nai vela Ramsa dang anom du lo nan ti in rim tui nai lo tak an chua thin bok hagfish hi tui chunga cheng ni in Ramsa dang dai tak an nia anin ve nan hian thil nang chua thinin he thil nang ban an chua hi alet zavel se talien te in afan thei hagfish te hian lung pali lai nei ma se ru pakhat ma an nei lo thunga khovela Ramsa upaber te zinga me anni kummak ta duai zathum somthum borvel se ta upa annia hetiang sanga hi chu itam chung hian imu arinom lo an tlem ti hi chu thu ran ni ta se tuifin riat thuk tak taka khosa an nia wang hian mitlem te tan lo chuan mu ngai na hi aom lo ani hetiang Ramsa hi an wang hlea an wang ti achian na chu Wikipedia po hian athalak hi da lan ani lo Rondo dwarf galago te hi Tanzania rama chau mu tur anoma ram noi chu soilo thing korong chunga an chena wangin mu hi an har sa zual hei baka square male somli dana pakhat chau om ang ani boka
ram ngo thria ani zela wangin Ramsa mang thut thei din hmuna an ding mek. Albino seal hi hmuh tur anom zen lova duom bik tak angin han langma se an nun hi khohar takin an mang thung an dang lampi ka wang hian seal dang te hian an kianga chen tir an phal ve lova hetiang albino seal om theina chan che nuai khata pakhat vel chau ani nge colony zinga an chen ve lo wangin seal pa ngai te ho ain an nun hi ader thong zoka mishing le sadang te tan ve hi an olsam be albino seal te vun hi a sensitive em boka nisan noya anom rei deuh chuan an mit le vun te hi a che thei tuna kan hmuh mek hi ramsa te le wang tak mai elephant shrew ania shrew han ti chuan chimtir soina ani maro chu sai emo chimtir ti na ani lova chimtir pian mang pu tho si hian sai ang dewin benglian tak le non he ani ve hi wang hian elephant shrew ti in an ko mammals te chi ho zinga chuan a cherang ber pol ni in darkar khata mel som pariat se ta chakin an tlan thea africa khothlang lam ti lo africa ram dang zong zonga te hian mu tur amma se keini hi chuan hetiang ram sa dang dai tak hi chu kan mu ve ngai don lo black spotted couscous hi ram sa wang lo tuk tak mai an nia New Guinea thlir kara chau hian hetiang ram sa hi an om black spotted couscous hian mishing ti lo hi chu ti boi tu anei shan palova mishing te hian an ve na sa tawangin tlem lam an pan tial tuna kan hmuh mek hi ribbon eel an tia an tleng dan hi ribbon vai kwal nen hian ainan ema wangin ribbon eel ti in an ko pha mang thut thei din huna an ding meka an dam hun chung a rei lo ba ka sa i chi ni in sangate chi ho hi an chotui ber ani pudul mot hi ran nung zinga chuan awang ber pol an nia kumsang ni pakwa khan mu chua chau ni in Venezuela rama chau hian aum bok pudul mot te hi mu har sa tak an nia wangin engza chi nge omang ti hi hriat ani lo yang zi finless porpoise hi tut huel chi khat ni in an wang bi klea anum ve ti hriat chua ania tang to in mang thut thei din munading an nia China rama yang zi luya chau hian a mu thei sang khat po anum tling to lo hriat ania yang zi luya hian sangmana ei zong an tam chau zel wangin yang ramsa te hian ei tur hi an tla chama hriat ani white serval hi an wang hlea albino nilo ma se an mul hi a var ve baka an mit morong hi a pol le a hring deuh ania serval pa ngai ho ai hian an lian zok bok white serval hi panhi chau an oma hriat ania a om chuna te hi Florida ram noya hian an cheng khumwala cheng mammal zinga chuan hairy nose wombat hi a wang ber pol ania Australia rama chau hian mu tur a om bok zanhi borvel chau an oma hriat ania leinoya an chen bok wangin mu hi an har sa le vakita hi khovela ramsa wang ber ati thea tui chunga cheng he sanga hi Gulf of California chau hian mu tur an om heti lai hian somni po anom tling to lo hriat ani thunga van nei thil thua chau mu thei an ni